Hei irhfiak chu kan hria la, han hrilhfiah vak pawh ngai ka thiam chuang lo a. Hmarcha han ei thak deuh vak a, han irh awk awk te hi chu a reh leh mai tih han in te hian. Tin, thil dangah pawh irhfiak hi kan nei fo a, naupang a puitling hian. Hei hi hei zu in thang ho pawh hi An zu in zawh loh chin deuh mai a nia, an irhfiu vauh vak hi ka hmu fo mai. A then chu polythene hi an ham tir ham pual pup pup leh hi leh tikhan an ti an ti thin a. Ka chhung lam fel lo vang nge ni doctor te chuan an hriang a, ka hre ve chuang hlei lo. Kan nu hi irhfiak mi a nia, mahse Zopa in damdawi tha deuh mai kan nei a. Intih ber hi irhfiak damdawi a tling a ni. Hei hi irhfiak satih ah chuan an thin an rilru lut tak mai a kan tih der theih chuan an irhfiak hi a reh ngei ngei hian ka hria. Tichuanin ka tih der thin a, a dam hlauh hlauh mai a, amaherawhchu chu a irhfiak kha a zing ang reng a, han intih der leh zelna tur thu han phuah chawp tur hi ka hre seng ta mang lo a, a ti khanin tum khat chu kan sawi ka sawi tawh ang, kan fate hmun dang an awm vek a, nupa chauh awm kan nia, a irhfiak kha reh thei ta lo alawm a le. Ka tih ber thin tih hi a hre chiang ka avang tum lehna pawh ka nei tawh chuang lo. Tum leh mahna ka hlawhchham tawh ang. An rilru lut tak mai a kan tih der thei a nih loh chuan an inhriak reng tho. Tichuanin kan nu inhriak chu tih ngaihna hi ka hre lo. Pahnih chauh maiin inah kan awm si a, a inhriak lo zawk tan pawh khan a hrehawm ve tho mai ni inhriak a nei kha chuan. Zan a lo nia TV en zawh kan han mu te chu a inhriak leh hun tur kha a inkar hlat zawng te ka chhiar a tikhanin ka ngaithla ve a tin mutthilh ar khawp mai a an chu min inhmuh bawk. Ka mangan kha thu tawp ta deuh a, a va mak em em ve mawle aw ka tia mah pawh kha ngui deuh ngalh tawh hian ka hre mai a ka hmel deuh deuh nge ni tih derna tura ka ni zawng leh tiang tih der loh ang taka ka lan tluan thei chuan a ring ang a tichuanin a dampui ang ka ti zan dar tawh hi ri tawh. A, kan sawi anga ka tih dan che pawh ka tawi lo. Hei, hmanah doctor in min hrilh tawh a, heti ka lo hriat chhuah mai loh. I irhfiak hmasa ka huah pawh nachang ka lo hriat loh. Pawi hle mai, zan inah hian ti duh la ka duh khawp mai, hei tuman awm lo bawk a ka ti a, enge ni a tia, Hmel han en a min tih der leh dawn em tih melh hian min melh hian ka hre deuh a, i ring zel deuh tlat mai a. Ka nui loh theih tluan khan chuan a ring ang tih ka ring a maw? Kei sum tlat mai a, a ngawi teh eng dang a ni lo. Engmah ei a ngai lo va, i chhip lei vitin i bawngbu ang a, i kaihza mar atin Tichuanin muangchangin vawiza ka chhiar thlenga i awm theih chuan a dam ang. Chutiang chuan doctor-in min hrilh a ni. Ka tih tak alawm. Sanghnih, aw Sangha zakua sawmsarih pakua kum khan Community Health Volunteer te kha thla thum chhunga hi ka zuk training ve a, tlangval tleirawl chhuah hlim khan. Khang te ka zuk zir pisil ve a. Ka thusawi kha awi tur a ni. Min melh thin a, ka nui lo hmel kha a hmu a, mi ring ngam ta deuh a. A mang kha a ang ve tawh bawk sia, thil dang a damdawi engmah ei bawk si lo a. A nih, a nih leh inti dawn teh reng ang aw a ti ta tho a, a chhip Khum chhuat vit chuan bungbu ta luah mai ni. Kaihza char at hian a kha khai le vawiza ka chhiar chhung kha tih awm reng theih chuan a dang hrim hrim ang ka ti ta a ni. Muangchangin ka chhiar a, vawiza chu ka chhiar ka chhiar thleng ta a awm thei a. Vawiza ka chhiar zo chu let ta tawp. mai a. Tichuanin khatia a bungbut atang reng reng khan a inhriak lo nghal. Bungbut phat atang khan maw a inhriak kha reh nghal tlat mai ni. Tichuanin an tluk a an sawi si hian ngaw pawh khan a inhriak kha lo chhuak tawh lo. Tikhan hahdam takin awm rawh, muthilh zui pawh tum dawn nia. Chuti khan a inhriak a pu mai a. Ka rilru in a ka ngaihtuah danah chuan kan inhriak reng reng hian kan pumpui zawng zawng hi kan thinhnun lamah hian chuan a insawn chho a insep chho deuh deuh hian ka hre thin a. Kha kha a insep chho thin tur a lo va khalh ila pumpui zawk hi hetah kan thin lamah hianin lo han dah tawm khawm thei ila chu inhriak hi a che thei miah lo ang. Tih kha ka ngaihtuah a ni. Ka mang an thil tih a nih chu. Chutichuan a dam ta khat atang khanin a inhriak ta lo reng reng hrim hrim mai na. A mak khawp mai. A mak hle tak mai. Aw chu chu hei kan tunu te hmeichhe naupang te fel ve tawh tunah phei chuan heng te pawh hi inhriam leh deuh mai nia. Kum nga kum ruk an nih chho TV zan a en loh loh lai chuan a irhfiak vak vak a. Aw, ka pu ka irhfiak hi tia te khai. Awre, pi pawh a damdawi ka hrilh a, a dam hlauh mai ka tia. Chung kawt chu a thutna thutthleng se khan naupang te la ni bawk a, tah khanin inrulpui lu din lo le. I ngal rekah kein ka lo nem bet bawk ang e tan a awlsam nan. Vawi za muang changin chhiar la. I sawi dam ang ka ti a. A naupang an ni bawk a, an rulpui deuh din tuai mai a. Pindan bang ngheng khan a ke kha chhuang chho a, kha kha kein ngal rekah te khan ka chelh deuh ta bawk a. A dam chiah mai bawk a. Tun hnuah hian khatiang a irhfial reh thei lo a, a hmuh pawhin ka hmu ta lo a maw? A nih chu, hriat ve reng chi nih chu. Ia, hriat reng atan a va tha em ka ti a. Hei hi doctor pan pawh hian doctor pawh hian an mang an pui an buaipui thin khawp asin tih ngaihna vak bik pawh an hre lo te khan tia thenkhat kha tak tak hlawm a. I hriat reng atana thil tha aw hmun leh hmun a hman nghal mai thei a nia maw? Chu chu ta sela tin hnar thi enkawl dan hi. Hei Mizo te chuan hmasang atangin nisa kan tuar avang emaw eng emaw Hritlan dawn deuh te chuan hna hi a thi mai zel a, naupang a puitling hian hmai kan inpial lu te kan han inti vawtin kan han ti huh a, chalah te puan nen huh vawt tak te kha a indep a nih hi. Hei hi eng emaw hi mek a, a dam ve duh khawp mai. Amaherawhchu dam mai thei lo hi awm a nia. A chi reh thei lo hi a reh thei loh chhan a kha chu kan va hre ve thiam chuang lo a. A chi reh thei loh dan hi chi hrang hrang a awm ka ring thin a, cancer avang te pawn awm mai thei hian ka ring a maw. Hemi enkawl dan hi hriat vek atan tul ka ti ngaih ngaih bawk a. Naupang te kum sawmmi ka nih lai sangkhat chu 70 Ah khan mi pakhat an enkawl lai hi puitling karah inzep tawl tawlin hawk dak lutuk vang han enkawl dan kha ka va hmu ve a. Ka hre reng mai kha kha. Tun hnu kan tlangval hnu hian Siamtlang khua ka nia ti ta daih ila. Siamtlang kan awm lai ka ti a nia. Saka zakua 90 aw riat nga ang hian a kum tak kha chu ka hi awm thei ta lo deuh riat nga riat duk chiang vel a ni. Tlangah hian primary sikul a awm a, chutah chuan chawlhni pawh hian Sunday sikul kan kal thin a, Sunday sikul zirtirtu kha ka ni ve a. Tuk khat Sunday school ka han kal tur chu hi a tlang ka han thleng dawn veng lu ah hianin ka pu te an nia an min chu sawi ta chiah lovin an kawtah hianin hlangpui hei inzawnna damlo inzawnna hlangpui hi lo siam nual mai a khawtlang tlem a inzah dawr vel chauh kha kan nia. Eng ti hian nge ni chaw ni chu ka mam pui te chu min lo siam mawlh mawlh ka ni mah zel hian kan va hre ve lo ve ka han ti a. A an u ber khanin a chawlni te a ni a, mi te han tih buai kan hreh si a ti hianin chhung leh khat hnaiin a rukin Serchhip damdawi inah i indih tah thla teh mai ho kan tia kan han buaipui a nih hi an lo ti a ni a lo ti a ni upa ber chuan khawnge ka tia chuti chu ka tian inah chuan ka va tlan lut a damlo chumi hnar thi leh thei lo chu nula a nia ka va en chu a nu hianin a lo thut a zam thar sai siam leh hian Hmel em em lo dang mai hianin khum ko tlangah hianin tian a rawn ti chhuak deuh a lo far kauh kauh mai a, e khai a nu kha kan ni a nia maw kan ni tur tiang hianin in lo tlai var a ni maw ka ti a, nia maw le reh ve leh mai ang chu kan tia hei kan tlai var ta hial chu a nih hi. A lo ti deuh mai a, beidawng hmel deuh mai hian eh naupang kum sawm mi ka nih laia mi an lo in enkawl dan a ka rilru lo lut ta a ni eh ngawi rawh u a tha nge tha lo chu ka hre lo a mi in ta hma na ka naupan lai an tih dan ka la hriat reng a awm a i ti ve chin ang that hlauh chuanin a lawmawm dawn em asin. Ka tia ti chuanin a chau tawh khawm em ah kha a lu hian lo ti huh a, awng phah te pawh kha huh dup mai ni. Tichuanin tui kha thlasik kha nia tui kha tin pui tun tun hma tel chin chin tak tak maw kha tiang ang kha kha tiang khat dawn mai khan ka va dah sawk sawk a, khan khai phei a tichuanin A ke lamah khan ka dah ta khum bulah hian tikhan ka ni tikhanin a pawnfen leh a puan kha hlim la, ka pa vaw zep la, nang a nuin nia khawih rawh le. A ke pahnih kha khami ka tui chhawpah hian Chinpuiah hian rawn dah lut rawh le ka ti a, awlsam deuh hian a rawn hlang lut ve ve a, a hlang lut Chauh chauh tih ah khan a hnar thi kha a reh nghal hlauh mai ni. Ah, hai aw. An che ti chuan kei pawh ka ngaih kha tha lo a, ka lo thi leh ang tih kha ka la hlau thawng ve a, ka ti em em a thawk reng ang tih kha ka hre bik chiah lo va. Chiah ta vang vang a ni. Tichuanin, ah, kan ngaichang chho a. Hlangpui siam ho chhungte pawh khan a i siam chhunzawm zel lo teh mai ang u. Kha khatia reh tawh berah chuan amaherawh chu kan siam tawh ang ang hi chu thiat lo ila lo thi leh palh deuh ang khian lo awm tha rawh se an ti a. Tichuan kei pawh inkhawm tur chuan ka chhohsan ta. Tunah pasal neiin hei mi khua a awm tawh a, a nu a Tumung te chuan veng tawh hial ve ang. Umm. A hnar a thi leh tawh lo. Khan thi damdawi kha khatiang khan amaherawh chu a hnar thi lo zawng hi khati khan ti tai lan dam vek ang em lam kha kan sawi thiam lo kan hre bawk lo a. Hnar thi leh thei mai lo tih reh dan chu a ni ngei mai. A tha tak meuh a ni tih hi sawi ka duh bawk a. Hretlang ta ila damdawi to lo tak maw hnai vai si a natna ni se mang an thlak deuh natna ni si a kha nia. Tin pakhat leh ah chuan Sanghal paw chanchin hi a tawi thei anga han sawi leh ka duh deuh a. Sanghal hian paw a nei a, chu chu an pem an par damdawi a Pathianin a a chhiam chak a ni ka ti thin a. Hei kan pi kan pu te chuan sanghal hnu an chhui na rual hnu an han chhui te hian a hnai dawn ang hriat chuan an puan ven te hnawk an tia ke tha thuai mai an ti a. Heti kawr a lo a puan puan ven chhun pawh han ke thlak tih thiam a seh ropui dawn ve ka ti thin mahse a lo ni miah lo. Hei hi an in an hur lai a nih hian chuan e kha kawng tumah khan. Eng ran nung mah hian awm duh lo reng reng. Tlip phar te, tlip pui te, hetiang vai hmi te, khang tho si zawng zawng kha an bo vek a lo ni. Khami a kalkawng tuma hnim lo hnai an mahni lo hru chu zawng zawngah khan a pawh hian lo kai a. Tin, ka pa chauhin a a pai lai hian a nu hur lai te chuan e a nu hi kap mahsela a pawrim a nam tlang tlat. Chutiang khawp chuan sanghal pawh hi a nghet la lutuk a, pasal tha te hi chuan an hrem em hlawm a, amaherawhchu pasal tha tuai tir hi erawh chuan tun hma hian sanghal te hi chu keini lo nei mi kan ni thin a, kan ramsa huat ber a nia, kan buh min ei zawh sak thin tu a nia, kan hawi em em a. An huat thla lo awm em mai tawh sanghal. Aw, an huat thla lo awm em em a, kan hawng a ni mai a. Aw, silai pu mi lo pawh hian an huan a sanghal an lo a tlan hmuh chuan pasal tha an thil a zuk chang rawh a inti mai mai thin a ni. Chutiang chuan pasal tha hianin khatiang a pa khan kah hlum chuan a paw hi ram teng berin an nasa ber thin a ni. A taksa a kai nam nat a khan. Chu chu pasal tha tuai tih hi chungkhat chu khatiang kha kap a kum thar ruai nawn nan khan a pe a kohhran. Kan va zawn ta khawtlangin a pawi leh maw ka ti aw hlep vat e chu ti ve a mahse kan en chu a kap a zam hrui a tir bar hi a lo paih lo a nia. A paw kha a lo paih lo reng reng. Pathian thil rel a nia ka ti mai a, hei a zang hmawr a zang hmawr zawnah hian a hran pa liau liau bawk luang mai a ni. Bawng luang mai a, hei vawkah te pawh awm, vawk te chu sanghal chi khat a ni ve mai a maw an pian hmang te pawhin an hi. Mah chu vawk te chu a til kan han lak avang hian a pawh kha a lian lo va. Ral lek lek ral si lo khan a awm reng a. Hei hi vawk tal ho pawh hianin an an hriat loh chang an nei a ni. A paw paihna chang, a paw bawm paihna chang hre lo hi. Kha to vawk sa han ei, a paw bawm han seh fuh chu a ei zawm zel pawh hi a har tawh thin a. Vawkah pawh hian a awm. Chum chu sanghal pawl hi a then chu lian a awm ta vak, khat dawn dawn te pawh tling ang a. Heng hi ka naupan lai khan kei hi chho ha hua an tia upa ho khan nu leh pa te khan chho ha hua ni hi min ti thin a, ka ke tawn tawn hi pan ram nal reh thei lo hian a then a thar a then a kil deuh ti khanin awm thin a. Khatah khan ka nu hian min chulh sak ka la hre reng a. Min chulh sak a chinah kha chuan ka haw tawh lo a ni nge min seh ta lo a ni. A ka ban tawh lo reng reng mai a ni. Tun thleng hian a ser tak ngial pawh hi a tun phei chuan a lang lo reng reng tawh a. Chutiang chuan sanghal pawh hi sanghal damdawi atana Pathian siam a ni ang chiah khan mihring pawh kan lo ngaih em em mai tih kha a naupan lai ka hriat tawh hnu a nia. Chu chu kan nu bawk chu sawi leh ta ila a pailna hi kan zai tir a, an zai thuai mai damdawiin awm pawh ngai lo Aizawl civil ah. Mahse enkawl dam chu an har zia chu maw? An ek apiang khanin a thar zel a, a dam thei lo a ni. Chaw kan hmei a kar khat te tur nei lo ila tichuan a dam ang an ti e, kar khat chuan hmei te chu la bawk si chaw hmei bawk si chu a thi lo chauh mai a ni. A aw kha lawi vek mai maw, a tha tawh mai e, thi lo chauh khatin chaw hmei zawngin Tih dam i tum lo vang. A tha reng reng ka ti zo damdawi hi a lo tam khawp mai a, ka zawng zel a, ka la zel a, ka hmu apiang ka chhun sak a, ka enkawl nasa khawp mai a, mahse ka bei hi a dawng kim ta viau mai a. A, keipawh ka pa hmeichhia keimah kan nu theih loh khan chuan kei a thawk tu awm chhun kha mi pawt bet ve tlat mai ni amah enkawl a ngai a. Thla ruk chhung deuh tho kha khumah chaw kan en pe a, chaw in pe han ti ila chaw mumal pawh ei lo va, ei ngam a ram hi a nei lo reng reng a. Ka fate pathum kan nei high sikul an kal thlap tawh mai a, ka rilru hi bik ve khawp mai a, ka mang kha ang ta tak deuh ta tak zet a, tah chuan zan mut hmunah hian ka ngaihtuah ta a ni. Pem leh pan atan Pathian hian direct deuhin eng nge ramsa ho in enkawl dam nan hian a siam ve tak ang le ka ti a. Khami kha ka ngaihtuah thleng chauh che khan ka nu ten min enkawl dam tak a, ka hre ta uar uar mai a ni. Umm a ni maw a ni maw. Pathian tuk zing khua lo va chu Serchhip pasal tha kan neih a va leng nal nal a, a lo nei a che hle tak tak hi. Vang ve thin lo ka ti a, ka pu in zauh thin a ti mai a ni chu. Pa ve leh nge tia che te tak tak hi min pe a, pawi khat hna hle hi a eng a min pe Zokhua lamah kan khaw hluiah te ka han chho vang a, ka han hlawhtling mai ang, nei an awm ang ka tia, ka insiam sawk sawk a, kan khaw hlui hian ta chu ka chho ta a ni. Kan thianpa pakhat chuan a lo nei hlauh mai a, ka hawsan ve chu tling lo deuh ang min pe a, ka haw tha nal nal a, hlawhtling in ti deuh hian chu chu ka sawi thil ta lo. A dam hma khawp mai. Vawi vawi nga a hnawih hman ang. A dam ta mai a kha kha. A van tha em ve aw heng te pawh hi sanghal te chu hi sanghal hi a tirah hian tih pawh ka ring lo sanghal a hmingah te pawh hian sanghal an ti ang a tirah hian hei ka ti thin a. Tianga sanghal huat rawn hlawh a, khawi khawi a chuan nei tiang ang hian awm thawt ang mawle ka ti a. Ka hriat tlan atan pa damdawi hrim hrim ah te tin ka rilru tak tak ah phei chuan cancer te hi pan a nia, hnawih ta ila a dam ang aw ka ti a ni. Mahse ka la test si lo va maw hei ka rilru hian chu chu a la awm reng a ni. Chutiang chuan hetianga Pathian kut chhuak mihring tel ve miah lohna damdawi tir lang a nia, tem leh pan damdawi a nia. Chu chu mihring pawn kan ngeih kan vun leh iak ka ka hnawih pawh ka ngeih chu ka kawchhung lamah pawn ei ta ila, ei nuam deuhin a kawr engemaw te siam ve ila kan ngei ang a, cancer ah te pawn chhang aw ka ti thin a, mahse chu zawng chungin a ei a dampui a han ti turin tumah ka la ei chhin tir lo va. A tha dawn hle mai bengvar tak ka rilru khan a awm vang vang bawk thin a. Khang te kha keimah han tawn hriat kan chhungkua te pawh nia nga vai damdawi ruai lova han in enkawl dam mai la. Tin hei ka enkawl dam dan leh chi khat chu mi lian tunlai hi mi lian hi Raipur lai mi lian te hi ina an ti thin deuh a nia. Khatah kha kan fa hmasa ber kan nu in a pai a, a mi kha liam ta tlat mai lo mawle. Chutah chuan thakpui hnah, aw thakpui hnah kha thakpui zung hi kawrte kam a mi hi Iptepui khat hian ka zuk la zing karah a tichuanin mi aiawt chiah a te nawi ho hi kan lei khawm a, ka deng sawm a kha khami tui kha ka intir thin a ni. Kha ha a dampui ta maw hei nau pawh tha tak khan a nei a. A va tha ve aw. Ang te pawh kha ni e. Damdawi ei nuam tak tha em em mai a lo ni a. Amaherawh chu heng kan han sawi te hi keini Mizo damdawi hi chu a chak vai damdawi anga chak tha an ni ve lo in ka hria ei tam te ei zin te ei rei deuh te hi a ngai tlangpui hian ka hre thin a. Ang kha. Hmuh mai theih hnaivaia awm si hriat lohna avanga ei loh in loh hi a awm thei hian ka ring tlat thin a. An inhrilhhriat ve atan a tha awm hlawh ka ti thin a. Aw lawmawm i chanchin kan lo hriat khan a inkawm thei hlauh a, mi tam takin dam nan lo chan phah dawn a nih hi. I zar a lawmawm lutuk e. Lo inbuatsaih leh na part 2 hi naktuk zan lamah i hman leh ngem? Harsatna dangte awm a nih loh chuanin hman leh mai awm tak. Awle, tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt anga kan rawn chhunzawm leh thuai dawn a ni.